tunjum chu Michael Taylor a chanchin kan ngai thladona kumsang khat zakwa somsari palia thil thleng khani in he chanchin hian an rama chuan ngai vena hlo hle a mitam takati thlabar ani The Conjuring kha in entrin chuan 1 2 le 3 kha avai khana taka thleng be chana an siam vekani a apathum na kha in en to chuan a top lama khan he case chungchang hi an soilang nge a chuwang chuan hria chian ati chak om em ani patling pui ramhuai na lu khung mau maya adang dai ve riawa angai nom viawang Michael Taylor hi September ni somni pakhat kumsang kha zakwa somli palia apianga England an nu pa in an khosa a he thila thlen lai hian kumsum thum pakhat mi ani anu puizu Christine Taylor ni in kumsum ni pakomi ania heti lai hian phah panga le ui an nei ani West Yorkshire an chenga Michael hian sa asa chin pachale dam do mai mi poisoi ngai lo le chong tam lo boring lam lek lek ani kum sangkha zakwa somsari pali borvela hian England ram hi na satakin an sumdin munatla niama mitam takin an na anchana chuchan Michael po hi angong ve in anna achana baka nungna anei sa a sasa chu ange ilo em boka anu pui fanaute chomna turama mo boxi aril ro boy ve chin le a depression te po anei pha ve hialani heti la hian sa khwana an la lavung em boka inkhom nge turani de utop mayani inkhom lo hlek chan mel shek le soi neu newan lo zel hun lai ani a an chung kwa po hian kaushan bel tur an zong ve china mase an kaushan bela piang chun shik thei em a nuam an tingai lawani nikhatsu an chenoma om nu pakhat Barbara chan an chung ko har sat na de su lo sha in an nu pa chan ti puita a kaushan lian vaklo pakhat asya thule kaushan dang anglo taka chung ko anga anin en thu ashila chu kaushana chuan inveng rana omangai velawa an pastor po nula alani a tunlai mi takni in angai nat om ema thu takru nangkha ani velawa an chenom nu in ha soithiam ema wang chuan chantur kan nei chang hleinem ti in an kaushana chuan anin khom ve chin ta a an vain khom ve chuan pol lian lo te hian lo ni a tharau lama in toy tharna laman boy pui berbok an pol how tu ber chu Mary Robinson ni in kumsom ni pakhat mi chia alani a komanuam maya pathian thu shezet mai hi ni a chongchai dam theina po aneyani Michael adenu pa chuan makanti de uhleka kaushan dang an shiat nen an lo in anglo na sasia mase an bawrak chu nuamanti ani a bawrak chu zangbi ka Mary in nuamti ema pathian thu asoite chu anung bi greu hian an shia a ngai nom ti in an ngai thlave karani chutia thu asoizo chuan ti damamo anom le omlo mi puite chu azot kwala an chenom nui na ko mu chan kha chu ti damna an mamonia ashiat wang khani a Michael hian depression anei na sa ti asia a helai hmuna hian damna achan nge lo be sei pui ve ni chutia ti dammamo anom le omlo Mary in a zo kwalai chuan Michael chuan abana lo phara Mary chuan awa mufo a alampana akal mek lai chuan Peter pakhat lo chap ker hi mu a chu Peter chu Mavis Smith ani he Peter hi acha chan shia dani lawa mase Mary chuan Michael chu pantlang talavin Mavis lu chunga chuan akuta ngata achong chai sakta zo kani Michael po chuan Mary chu apan nai ve zela mase chutia achong chai ri asiata ka chuan apen laklo lai chu chhuata aching chin noka chunglama aban phar chuakin chongshiat lo chuan a chongta helama chuan kan shiat photo ni mase chutiang chongshiat lo le taksa chen na ti lampang chu an la mu ve ngai lo ani awangin pungkhom te chuan makanti ema midang po chuan ro puiti hle in an chingchi a an chongchai supa Mary po chuan tharau thiang hlim alo thleng ani hi tiril ruin alom hle mase Michael an ti damamo chan kha chu aril ruha na lamni lavin anung na benvon anei chin wang zo khani a chuchu bana phar chan kha ani
nung na beradam chuan na po thok tha theyanga aril ruha na te po an kyang ve mai be se ni hemi chuma anin khoma chang hian an kaushan chu an tuipui ta hle a an ina chuan fellowship te po an thleng hial thina an pol ho chu an pastor tenen chuan anin mukhoma bible study te an nei ho thin an hlim ma tharau thiang hlim poina chen chil tha khop mai ma se huna local le dewa ketrin chuan a pasal le an pastor nu Mary in nai ma chu a momo chena Mary le a pasal chu anin mungun tula hunan mang dun tam tula atir chuan alom zoka danglam dewa anin enaring ngai lo ma se tlaiwar chak ten anin koma chungchai tlaiwar ti chuan lam vel hian anin mutafawa pathian thu chu atuipui thuima ma deu an ina Mary chuan aron pana thil dang ti chul chakin zanrei tak thlengan ti dun china atir lama chuan poiti na anei lawa mase alo rei deuh nu chuan angai chato chia lo nuam ti lo na anei tlat to a angai chat lo na chu chungrila apai ringa ato chun to a apuak chuak lek to an pastor nu Mary hian ti dam theina anei ba ka hian thil thim lam timayang ramhuai no chhuat tiang rengte tharau swal bo ti lampang te le in thoina te po alo tuipui hle a alanau pangviau na ina pui riap viawa pitar putar patling nutling te poinan ngai sang emema sakho shan deu pol chikhat an niring hial te po an umani achang chuan kal swal hi an anglek thina mase mi zongin mithil ti thei tak rau pui tak angin an ena an pathian biak lo chawani ramhuai tin an hlawa mi ti dam theina anei boka ti nan ngai sang ema achang chuan ramhuai lu chilan ti te po hi rulu lamdam lo na nei an lo ni thina tun thleng po hian hei hi in hnial na tam tak chok chuak tu alani man lai deuh phei kha chuan rulu lamdam lo na te hi an la mer shat lawa rulu lama buaina nei enge mokha chu ramhuai lu chila khan an ngai mi azel maya ramhuai lu chil te hi shat na mak tak nei duran ngai china mishing thai na tin lo chak na te chungshat lo te thleng hian ramhuai thil ti theina a chen chuan an chiar tel chin zan kha chu an kaushan ho hian in pol tharna an neya ama kan soito pitar chap ker kha a chap le kera midang po ti boy chang lo hian a chhut muna alo chap kera chu Mary na lo mu chuan ramhuai na chen chilani no chu angai ti na auta twara a Mizo na chuan ramhuai chu a hauta sia maya chu vele maybe si po chu a che chuaka atal ta chiama thin kha chuan an lo man beta a sham vela Mary chu beile da lo tum ve na sa maybe chu engtin ma a thei ta se lawa a thil ti lai po ti zo lo chuan midang a pan san da ya midang chu a chong trai sak dai midang ve de chuan makan ti ma a chau chuak te a thil ti lai po ti zo thei lawa akal son dai mai chu an thinarim chum hloma engma ati theile tak lawa wangin Mary an rin na le an za na te an lo ngai san ru na te chu abo ngal vekani hetia ramhuai no chwa chela tang hian an kaushan chu an tla chechana an ke dar ti chu ani dera heti level hian Michael chu a khosak da na danglam chana maksak tak hian a khosa tatlat maya thate a hlawa ama a ngai lo dan maksak deu jana khosa tlat chin a chung te ngei poin ama in thla a hlo man shelo heti level hian Mary nen chuan hunan mangdun tam le zwala ama a padam thlo mai a chung te ngai sak chin kha azia thlengin adanga a thin chia ina huwa ta hausot ma anupui fanau te bula po huna mang tam pe to lo anupui chu angai a chalo sa dai to kanti to kha a insum theilawa apuak chuak chep to zan kha chu an chung ko ina tho fellowship an nei le a chuta chan Christian chu apuak chuak ta ani helai mun a hian thil fel lawa pathian bia in pol khom kan ang to lo tiang ringte thil fel hlel lai a shat zong te chu a aw chwa puya midang po chuan thil fel lo chu an lo mureng to a an lo soi chuangam lo mai chawani a Christine chu an thlor ple a pasal le an pastor nu ero chuan magan lo te thunga
apasale an pastor nulam chu hoin in pahnih khan pindana kian hanin kom sang ula in ti turang ang chu han ti zo ula in soiduang ang chu han soi zo vek te u ati deuh thlota an pahnih po chuan an kalve mai bok chuti lai chuan midang te chuan an lo ngak thapa hetia pindana anin komshan hian Mary chuan Michael hian fo atuma pathian du lo zong ani awangin alo du lova anam son ni ina soya anin kara hian ti salam thil taka in zomna angkha a omlem lo ni in Mary chuan a soya tharau thiang hlimina sui zom ni ina soi enge an han soi chu shia dani chuang lawa an ron chuk le hnu chuan Michael chuan hne na aron puang ta chiama midang te chu cho phura han tuma ti daman ni thu te chu apuang vak vaka midang te chuan angai na shelo devin an en top ringot heti hunla hian an pola hian mitle ma zong an laum ve a aru fal deuh hau an lain mukhom fawa ma se Michael a khosak dan chu amak tul tul Mary po chuan hetia an pol ho in mu khom an nei chum hian Michael midrong in thlak danglam lai a mu thu a soya hetia amita in thlak danglam lai a mu hian a au chiama chong shet lo nen chuan a thoka Michael amita chuan tharau swal ramhuai a mu ani hetia chong shet lo nen a Mary a chong chiam lai hian Michael chuan a hmaya a beng popa a bo thluroka be atum tamai midang te chuan an lo danga Michael a chu han pot sona Mary lau thong ti ngai na shelo po chu kil khata a chu khur lok loka a chong chai mol mol ringot a ma a ala mu ngai lo le aton ngai lo ani a he thil ze thi chuan ti hlau ve hle ani a hnu de wa chuan Michael po aron har chuak ve le maya police te po an lo kala engki man ron endika thil fel lo engma mu an nei lem lo an pol ho po an chin dara a hnuah Michael chuan a dan chu soi chuakin tharau swalina beya a hne ta ang mai na sha thu a soya a thir shat zong chu Maria en khan saruak vekin a hmuwa ama in en le a ama po chu saruak vekin a in hmuwa chumi hnuwa thil thleng chu engma a sha to lo thu a soya ni thil thleng chu amak tul tula soifia a har tul tul Christine tan tak po an nun te nuai chu a ha thlak vewa a pasal khosak dana danglam to si fa en kol turan nga bok nen engtina motaka ma an son thei be sein kaushan mak takha an belania thil chu har sa zwal tul tul mai sia ti tur ber po a she to lo an kho ala chuan thu chu a thang chak vewa Michael chu ramhuai na lu khung thu te pastora ben thu te chu dar chak takani thil thleng lo thleng chuan a dara Michael liam pastor Mary te chu uire ang te nan soya anu puina man chhuaka chen sa pe ang te nan soi boka chutiang thu thang chuan pastor dang pakhat beng a thleng ve hiala chu pastor chu ramhuai no chhuwa thina wanga ming thang takania ramhuai le tharau swal no chhuwa le then fai vel chu pathianin a kauna ngain a hna pui ber le angai poimo ber ani bok thu thang alo sha ve chuan Michael chu puya a kawchhungah chenchil tu ramhuai chu no chhuah sak vata du ema Michael a hmutur chuan a fe chhuak fe tange nge ani Michael nen chuan anin koma chuta chuan Michael chuan Mary in a thlem thin thu te a beise thin thu te chu a soya Mary chu pathian rongbol ni lovin setana rongbol tu ani a an kawchhungah ramhuai no chhuak lovin an kawchhungah chuan ramhuai luhtir zok thin thu chu a soi chhuak mau maya pathian kora manga setana ter kaudik takani thu chu pastor ne na chuan a shil chu pastor pa po chuan alo oi maya a chan chu Mary che dan hi adik tok lo nia shatna alo nei ru reng to china Mary rin hlel na mit menga lo me ru reng to tu te tan chuan a thil soi hi a omang ema a chan chu ramhuai hi phur dan le a tho dan ang a no chwa top thei an thin lawa aram huai no chwa dan kha adik tok lo ni in an lo sheve a maybe si ko chunga ram huai no chwa atum chum ang te ka an han ngai toileta Peter tu poima soilava lo chap ker kha mak tak tak in a chong khum chiam chiama khata chang chia khan Peter poram huai payang in a ron khosa a atal ta chiam chiama no chuak si lavina kalsan le de ani kha
khata mitam mutu te pokhan Mary chu an ring hlel ve chana setana tir kawani chu an ring het bur to mai ani anti ti zon hu chan pastor pari rupo cha boy ve hle a ati thei ang ati tur thu tiamin tailor te chung ko in chu a chwa santa ani in mu kho man nei lau chang chuan Michael chu apa ngai le em thawa makdeu dewa khosak chang anei tamlem lo until ton te ship chu kalsan nal nala chung kwa chawa hun man chu andu a chol manga jin chuak tur chuan anin buat sayani chu thil an chenom nu Barbara in alo sha chuan pastor pabula khana vakala Barbara hi chenom ni nom deuh mi nu na lo buai deuh ang che kha ni du mel pastor pabula chuan Michael ate chung kwa chol manga jin chu an tum thu te tharau swal mun sang sanga the daratum ani arin thu te chu avasoi veka khwa an chwa san ma nge ya dang tur le thian fai tur chuan awangen ta ani pastor po chuan alo ngai poimo viawa a chui shwai te alo kau khom tur thu le Michael ko chunga ramhuai an no chwa tur thu chu alo tiama ti chuan an pahni chuan ro manna an siam ta ani pastor chuan a haute alo som khomanga chumi chung chuan Barbara chuan a chenom te chu pastor ne na shwai thlen dan alo zong don ani an chwa ma a thil poimo tak ti tura om angin asoyanga a thlem chwa thei chuan ramhuai no chwa na chu tho an tum don ani ti chuan an chwa ma a pastorin mu zoi du thu chu an chenom te chu a shilta a an lo rem ve maya pastor ne nan va thlen chuan an thil be sei lo de umayan va mu a pastor le a team te chu an lo om kim thap maya an thil ti tum chu shethiam ngalin Michael chuan ama mo lo thu asoya mase pastor te chuan an ti nge ngai thu an shil October ninga kumsang kha zakwa somsari pali zana chuan Michael Taylor ko chunga ramhuai no chwa na chu an chanta a team te zong zong nen chuan an han be ya an chan chia tia chuan Michael chu ramhuai lu chil ang tak hian a khosata a atal chiama a shamboka pastor tele a team te chu be tuminatin wai china nget taka chel be anga hialani pastor chuan tui thiang hlim te na the a ramhuai te chu chuak turin thu a pe boka hemi chuma hian Michael ko chunga ramhuai somli lion no chuak ni in a soi a ko chunga ramhuai swal de po hian tho dan sang an nei ve a ramhuai hurchi te ruk lama thok ramhuai te limchan thiam ramhuai ti te velan ninuka darka red lai chol lavin an be ani heti chu zong po hian Michael chu a chaw lo shima a beilet ve ngara a tal char boka a ko chunga hian ramhuai a om ngei ni chuan alang an chaw to hlom em awang chuan chol hadam an mamoni in pastor chuan a sia a pathum chaw no chwa tur kan nei to a kan zo nge angai sia ma se chumi ma chuan chol hadam kan mamo hloma nei ti in atu ka sun zum tur chuan a chol san tari a ramhuai pathum labang te chu ril ruti boy thei tu ramhuai thin rim le tual tha tir thei tu ramhuai te an ni a hetia ramhuai an no cha chung zong hian Michael ka chuan cross an no lut luya hetia cross aka an no hian apoi khoile thil thalaw lo ti to te chu a in puang ni in an soya chutia cholan tum chuan an zinga nu pakha chuan zana an zo nge ngai thu chu asoya zanina kan zo nge lo chuan Christine hi athat don ti in asoya ma se midang hau chuan somli lai an not chuak to a adang pathum telek chuan engma an ti thei tak to an ring lawa ma se chunu chuan thil lo thleng tura mu lok thule an no chwa lo chuan Christine chu athat ngei don ti a shet thu a soi le a ma se a thu soi chu an no ngai thlak sak do lo an chaw to em awang chuan chol chu an rod lui ta thawani Christine le Michael po chu an ho tira chol hadam wang an do awang chuan Christine chuan afa te panga chu apile pute in lama da a hetia afa te a thla fila changa darkar ni nuwa hian Michael chu maksak takina khosale a thom no hak te chu apot thler veka in chunga chuan sarwakin atlan kwal vaka thil maksak taka soi chuak bok anu pui ti ngai na shelau chuan a enmol top ringot to a
thil thleng zo zai chuan ati chaw tong khong ve to ani Michael chuan anupui chu pan hnain akut long chuan anupui ka chu azen saka alei chu apo chhuah sak tamaya atha achak bokanyang apot bung mok thei Christine chu leya chuan atlu hnoka ama thisen chu a hak borbora anupui na twal chhuata let reng mitmu chu alak chhuah sak le a akut long vek chuan a mai vun te chu a hi saka arap thak tak zetani heta hian Christine chu athi to a anupui chu ching ni takani ti chuan an ui chu pan hnain akut long bok chuan arek hlum le a alei chu po chwa sakin amit mu po chu alak chwa sak le boka thil rap thak takani ti chuan saruak vek chuan pona avei theu thewa thisen in a bual khat vek boka chutalo mutu te chuan 911 an call ta ani papakhat thomnu halawa pona vei kwal rongsen kai noi mai an mu thu chu an thlena police te an ron thlen chuan ataksa kai chu rong satlia ni lovin thisen zo kani ti chu an shengala an man don lai te chuan he hit setana thisen ani ti in ala outwar twara engtin tinemo han man bet theya in chunga chuan an shwai luta ani athil ti te an shian nu chuan an manta a police te po chuan anupui le a ui chunga athil ti churap thla kan ti ema an oi theilo hial zok akut longa athil ti vekani ti an shia chwa phei chuan makan tilutuka an oi theilo atir chuan twal thana man ruwa a om ngei ringin an zong yala mishing pa ngai chuan akut longa khatiang thil kha a khoi thei an ring lawani hemi hnu hian hun rei tak chung chu rilrubai enkol na Michael hi enkol ania child ma chhon turin afita mo tia child ma chhona rilrubai anga enkol ani mewa wangin mi pa ngai shem anga shemani theilawa kumli chung rilrubai enkol na enkol tur chuan a chung thu an rela kumli an enkol hnuwa chhuah zalen ani a ma se anun chu anuam chhun zom lo chiang hle she omti takin anuna manga ama le ama inti hlumatum renga leya changte na zawang kha a voitam taka hlo chama mi pa ngai angin anuna mangchun zom thei to lawani ramhuai pai tir tu te ramhuai no chwa sak tu te khan mo phurna la kan tummi alo boka an thlir to pringot he thil thleng hi amak te noi khop maya mithiam te chuan tharau mi inti te khan aril ru anti boy sak vek zoka ramhuai lu chil tak tak ani lo anti ve tlet boka ngai dan siam thiama har ve hle ani ole tunchuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota abula changa top thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don nia